CTV CHHAN ISUA NEN niriatna ngai hlatu zong te CHHAN ni jibai kan bukle feka cheu CHHAN ni tu khichu aboro khi adang nge keima ni hian kan hu phur ve rim ti hi ngai do tham takatlingin ka sia na kan han tran le tur hi chu phur taka tho hi har ve du thin khop mai chu wangin tugin jing chu he khovel hi kan khwal jin na ram mai ani ti reng chungin chatuan nunna min tiam ti thupui mangin hun kan mang hole donani Bible chuan ti hian aziaka riat tirna chu hei hi ani Pathianin chatuan nunna min pe a chumi nunna chu afapa a omani Johana lekhathon pakhatna bunga changsom pakhata ain chiakani Pathianin thu kan chia temal min som sakro se Pathian thu tiam jing ro pui berle kan tana hlauhawm chu Isua Krista avanga chatuan nunna kan neih kan ti theiang kan Bible thu in nga na hi awa thlamuan thlak tak itivem mu thei khovela kan nunna baka chatuan nun min tiama hele atangin kan nunna hi bultran ma se tharau khovela Pathianin bul kan tran don chauh kalaunia chu ring tu te hlut na em po hi ni voina hian chatuan nunna neitu kan ni ang takin chatuan mi Isua Krista avanga kan chan ani avangin Isua nungzui thar le turin du sakna kan hlan feka cheu ilo trong chayang kan Pa Vana mi Isua Krista avanga chatuan nun min pek le avangin kan lome Thihna le lawm tam takkara cheng kan ni avangin chatuan neitu kan ni to avangin thlamuanna kan neih thehnan min puyang che kan beiseina te nangma lama chauh ni sela hnen kan thlen ngei thehnan kan nun itana in pithar zel thei turin thlan zel chakan du Isua mingin kan dile Amen.